PCM Senior B Zirlai Bu Zoeda le Kabu Tumaruai Zirlai Pakatna Nokna Nei Don Ani He Zirlai Zoeda le Zuna le Kabu Jektu Hi Reverend VL Ni Thanga Ania Tuna Hian New Chief Pastor Bial to Pastor Animek Ani Main Thuvon Hi Zoela Bumkatna Chang Khanna le Chang Nina Ania Gan Chirange P12 Fapa Zoel Nena Lalpa Thulo Thingchu Putar Tu Hiru Herama Zong Tu Beng Chiru Hi in Hun Lai Le in Pu Te Hun Lai Puin To Ngai Emni Ti Hi Thuvon Tur Ania Kan Zirlaya Zoela Ti Hi Masain Kan Sei Hodon Ani Abuhing Zoela Ti Hi Hebrai Tong Chuan Yoel Tiania Hi Septuagint Greek Tongalak Ania Chuta Chuan Joel Tin Dania Tin Latin Vulgate Anti Apo Joel Tia Dania Chuta Tang Chuan Miso Dehian Joela Tin Ti Ganda na po Mipa Ani Wang Ni in Alangani Achanchin Joel Chanchin Langpui Joel Pa Hi Petuela Ania Zoel mi Zia Chu Lalpa Chu Pathian Ani Ti Na Ani Hebrai Tong Hian Yo Ti Le El Ti Hi Pathian Ti Na Ve Ania Yo Ti Hi Israel Te Pathian Jehovah Soina Nia Ti Lain El Ti Hi Chu Pathian Soina Rim Ani Thung Ani Heta Zoela Jek Turil Put Manga Hian Til Langsar Mem Chu He Jek Tu Pa Hi Pathian Rong Bol Tu Chung Kwa Milim Anbiak Pua Bedu Tlat Lo Zuta Nama Ru Tlat Zion Ti Thu Te Pui Thiam Ti Te Jerusalem Chung Chang We Em Tu Ani Awangin Mitrin Khat Pe Chuan Zoela Hi Temple Zol Nei Ti In Sohial Ani Omzia Chuan Zoela Hian Jehovah Hi Pathian Ani Atitlata Milem Pik Analar Leto Ma Sela Israel Te Pathian Jehovah Chu Pathian Ani Atitlat Ani Zoela Te Hi Chung Kwa Hi Apa Te Tang Hian Sa Khodang Poldal Velo Chung Kwa Anni Ti Alang Thea Pathian Nen Inzom Tlat Nam Israel Anni Ti Hi Puan Takin Apuang Ani Bathumna Chuan Zob Ela Rongbol Hun Lai Ti Tian Kan Sui Thiang Zolei Amusa Nena Antu Sui Ain Anna Nuala Lalpa Chu Zion Tlang Ani Ziate Hi An Sui Ur Le Amusa Hian Israel Marlam Zolni Na Thok Ani Ti Lain Zoela Thung Hi Chu Chimlam Judairam Kantia Pathian Thutlang Puitu Ani Thung Ani Ti La Hian Bible Zirmi Tam Takte Chuan Zoela Hi Juda Te Saltan Nulam Juda Te Babylona Salantan Nulama Zolni Na Tokunin Angaya He Hian Chan Tam Tak Asoi Theyang Achan Chu Pakhanna Chuan Juda Te Lal Reng Ming Hi Zolni Zoela Hian Asoi Lang Lova Saltan Nu Ani Wang Hian Lalan Nei Lova Pui Thiam Te Le Upa Te Chu Israel Te Ruaitu Anni Mai Ani Ezra Te Nehemiah Te Hunlai Angkhan Juda Ten Lal An Nei Lo Ani Zoela Hi Marlam Soi Ve Lang Lo Tu Ani Chuwang Chuan Chimlama Ani Nge Ni Ti Alanga Saltan Nuwa Jega Ni Ti Lanna Chuan Zoela Hian Juda Te Saltan Nu BC Zali Atanga BC Zathum Somnga Vela He Zonei Zoela Le Kapujek Ni Ngai Tam Le Chumi Tam Ber Pum Darani Palina Chuan Ajek Tu Je Hun Le Ajek Tu Hi Anan Soi Leang Thutlung Huya Hian Zoela Ti Ming Hi Som Thum Lai Puan Oma Tarlan Ni Chuti Lai Chuan Zonei Zoela Jek Tu Hi Atu Bernge Ti Han Thlau Thak Tur Big Chong Lawin Soi Lanna Atam Lo Le Maya Chuwang Chuan Zoela Jek Tu Hi Betuela Fapa Ti Kha
chiang mai in alanga thutlung thara hian tirko thil ti bung ni chang som paruka hian Venezuela shilokna thu kan hmuwa he ba khi chu Venezuela thu hi seibel alang tam lo hle ani amma kan sei tong han ji hun hi thenkhat Edward je yang chuan sultan ma jek ni in soya chuti line province te Playfair te Australia te chuan Juda te Babulan sultan BC seli somli pali nulam an hole to nu BC seli tanga BC zathum somnga vel jek ani ti hi an pomdan ber ani hei mitam ber pomdan ani bok ani chuwang chuan hetianga kan pom hi a hadam ber ome ole tikhan voina zon Venezuela chanchina kan enlok na chu khatiang kha ni sela tomna hian sei ho tur hi tarlana oma zon Venezuela ka bu kan zir don ani a tuna Mizoram tin hmun nen hian kan zir om tak ni nga im ti hi sei ho tur ani a sei ho na chan tur tam tak om rolin kan zir ma tang po in an tam tak om em ti hi kan ngai tu na om se thome phang zong kha kan hon man tur chu ani